Awle, vawiin hi January ni 12 2026 a ni a, mipui au aw ngaihnawm leh tha tak tak i lo ngaithla leh ang. Pu Editor chibai le, tunlaia LADC-a sorkar ngelnghet awm hlei thei lo hi mnf ho hian bul kan lo tan tawhna an ti leh thei lawm ni? Lala Aizawl. Pu Editor chibai, Lawngtlai lamah hian District Council hi an tlin ngang loh a nih hi a, Mara leh Chakma an ngawih mai mai laiin an buai reng mai a, an District thatna leh hmasawnna aiin lalna leh thuneihna an duh luatah sorkar tha pawh an din thei lo ni berin a lang. Tin, an District chhungah Lai tawng humhalh a, zirnaina leh kohhranah Lai tawng hman tur tih te hi inpumkhatna leh inmihranna siamtu mai mai a ni. Lai tawng te, Mara tawng te zawng a hmanna a zim leh zual em mai. Mizoah hnam hrang hrang awmin mahni hnam tawng theuh chu kan nei hlawm a, mahse chung mahni tawng te chu hmang lovin Mizo tawngah kan inchhungkhawm ta a, chutiang ni lovin mahni hnam bil theuh tawng khan lo tawng chho ta zel ila tun dinhmun hi kan thleng hauh lovang. Mizo zawng zawng pawh kan la tlemnak a laia mahni hnam bil tawng lo kalpui tum vak hi Inpumkhatna tichhetu, hmasawnna daltu mai mai a ni. Mizo kan ni love an tih chuan Independent sual mai rawh se, tichuan duh tawkin an kal thei ang. By KZ. Mizoram hi party pahnih Congress leh mnf ten kum 40 dawn an insual sam chhuak a, Mizoram chu ICU ah a awm mek laiin Pu Lalduma kaihruai zpm party chuan Zoram a lo dam theih nan theihtawp tak meuh meuh an chhuah a, Pu Dua ten kum hnih an enkawl meuh chu tunah chuan ICU atangin ward pangngai a awm thei ta. INC leh mnf ten ram an enkawl lai khan a enkawltu Minister te account money a pung chak em em a, Mizoram erawh ui tang thi tur ang lek a nih kha. Chutiang chu a nih avangin Kolasib KTP General Conference-ah Pastor Chawlthuama chuan sorkar paihthlak a tul tih thu na takin a sawi a, chumi atanga election hmasa ber Lunglei Municipal Council election-ah sorkar ngai lo zpm chuan sorkarna a siam thei mai ni lovin seat zawng zawng an la fai vek a nih kha. Tichuan 2023 a lo her chhuak a, Mizoram state-ah pawh zpm chuan hneh takin sorkar a siam zui ta a ni. Sorkarna hi Kohhran mite tawngtaina Pathian chhanna a nih vangin Pathian hi a hmasa berah an dah fo tur a ni ang. Dawt hi sual a ni a, Lalpan a hua a ni. Hleineia ram rorel hi Lalpan a huain a ten a, dik takin hleih nei lovin zpm chuan rorelna a kalpui tur a ni. Thutiam zung zung hi tih theih a nih loh chuan chhiatna, chaklohna thlentu hnai ber a nih avangin zpm party pawh hian thu hi tiam zung zung lo tur a ni. Zpm party hian Pathian biakna in District Capital tinah Kohhran hrang hrang tawngtai ho theihna in din thei se Pathian a lawm hle ang tih ka ring. Lalna rorelna thuneihna hi Pathian kutah a awm a, pawisa hi chakna a ni ngawt lo. Shadrach, Meshach, Abednego te rawhtuina mei ata him taka chhanhimtu Pathian chuan Engkim a ti thei zawk a ni. Zpm party hian Rev. Chuauchhuama hriat rengna lungphun rawh se. Rairahtea Thingtlang pa. Pu Editor, mipui au aw chibai le. Thu pakhat lek ka lo ziak ve leh ang e. News ah khan Lunglei Pukpuia PWD khawl dah tichhetu an awm leh kha a va pawi ve. Chhui chhuah mana hrem phu ka van ti em? Nikum khan i chhiktute avangin hal chhiat a ni tawh a. Khatah pawh khan ngaihdam dil ngai khawpa thil tha lo ti lui an awm a ni awm a, tunah hetiang thil a thleng nawn leh tlat hi kan va inhmeh lo tak em? Hman ngei ni se, tih luih thil ngei a nih avangin a titu chu a phu tawk hremna hmuh tir ngei ni teh se. Heti khawpa thil sual ti lui duh hi chu tih mual phawva sim ngei tura hremna pek tur chi a ni. Company a thawktu a nih loh pawhin it siktu hnathawh tal zawng a ni khawp ang. A dang leh ah chuan mak tawp khawk thil dang aw. Tun maia LADC a sorkar thiah leh ngai ta hi a va zahthlak fahran ngai em? Hetiang an nih zel dawn ai chuan ADC hi nei lovin ka chak hmiah tlakah ka ngai. An hrivei hi tihdam rual a nih loh hi maw? Congress leh mnf te hian an siam that ka ring thlawt lo. Hri tha lo tak an vei nasa tawh em a, Operation Surgery room-ah khung leh mai tlak chauh an ni e. Bawihtei Pu Aizawl. Pu Editor, kum thar chibai nawn leh le. Tun kum thar hi dam leh hrisel taka hun hmang turin duhsakna ka han hlan a che. Ka thu rawn ziah ve thinah hian tute emaw zirna sang chhuak te anga kher mai leh chipchiar taka ziah hi ka nei lo va, amaherawhchu hawi lam nei rana thuziak ka nihna erawh chu a hriat thei viau thovin ka hria e. Tun huna Pathian ruat kan ram hruaitute hi pawm thlaptute zinga mi ka ni a, hun hmasa lama ram hruaitute pawh kha Pathian ruat an ni ve tho va. Nimahsela, roreltu atana ruattu Lalpa duhdan anga rorel lovin anmahni ngaihdana an kalpui tlat avangin Pathianin mipuite hmangin a hnawl a ni. Ro an rel dan khan Pathian ṭihna lam hi a hawi lo hrim hrim atin a ni. Chi tha lo tak tak an tute zingah chuan kan hnam Mizo mipuite hnenah politics-a hlo tur thluaka sum lut leh a thlawhna sum sem hi a ni chiang bal a ni. Thil dang lehah chuan thliarkar rilru, party bil politics tuinu hi a ni leh a ni. Aw le, rin lawk leh sawi lawk ang ngei ngeiin LADC chuan mi tih buai pawh ni lo, anmahni leh anmahni, an chipuite, an thenawm khawvengte, kohhran puala an lawipuite ngei ngei pawh inrem thei lovin district hmasawnna lam aia thluaka sum lut natnain a hrinchhuah lalchakna politics a hri tha lo. Politics hlo tur hian a lo chiah zawp vek tawh tih hi a lang chiang hle mai. Kalphung thar politics tlang atanga politics dik tak durbina zuk thlir vang vang hian district thim tak an nih zia hi anmahni ngei an inpuang chhuak ni berin a lang. Engtikah tak hian nge he politics hlo tur Congress leh mnf ten an lo eitir avanga an district hmasawnna an intih thuanawp reng mai hi an inhriat chhuah ve ang aw? Inthlan an zawva mi tam tak ten kan lo hlauhthawn ruk chu he LADC term hmasa khan mnf khan Council member 20 an nei chung pawhin tum nga ngawt chairman nihna inthlakna a awm ang tho kha thlen kan ring a. Tunah phei chuan a aia chhe leh zual Chairman pawh nem nghehna awm hman ta lo a nih hi. Zpm leh mnf khan sawrkarna siam dun an rel thluk lai daih tawh khan tunang hun a thlen ring sa hi kan tam reng a ni. Hei hi lai mipui ten lo hria se, in politician te mai ni lovin mi nawlpui te hian in district hmasawn theih lohna ah hian maw in phur vek a, Zo hnahthlak hnam chi peng pakhat in ni a, Mizo tih hnam pumpui sawina hming hi lungsi taka inṭawm theih hunah in la kal dik ve chauh ang. Aw le, zpm party pawhin hei hi kan hriat reng tur chu a ni. Pastor Chhawna'n kawngte zawka kalte chuan kawngpui lama kalte chu an rawn ti buai fo mai a tiin a lo sawi tawh a. Tuna LADC-a mnf nena inṭawm sorkar a sukuk takah chuan General Headquarters hruaitute hian Finna thar an chhar chhuah ngei hi a tul tak zet a ni. Kalphung thar party leh Kalphung hlui party hi engti kawng mahin a thawh dun thei lo tih hi lo chiang tawh mawl teh u. Zpm sorkar Kalphung thar din chhuah ngei ngeina tur chu Kalphung thar dodal ngar ngar tute thawh dun pui a, sangawi zawnpui phet tum lam hi a ni lo. Thil tha ti a, ram leh hnam mipuite tana chhenfak awm tih puitlin a, hlawhtlinna tlanga lawn chhuahpui tum ngar ngar hi a ni. Ram hmasawnna duh luat avang leh hmanhmawh lutuk avanga kan policy do tlattute thawhpui hi tih loh tawp tur a lo ni. Zpm party hi an party mala an tling a nih loh chuan inṭawm sorkar hi chu a tina tin chhin tawh lo tawp tur a ni. Lalpa hian party dang puihna tel lova hlawhtlinna tlang lawn chhuah tir hi a tum chu a ni. Lairam mipuite pawh hian zpm mipui sorkar hnuaiah hian an district hmasawnna hi an la duh hrih lo a ni ber. A tawp berah chuan Lal lukhum khumtu chuan finna thar a chhar zel ang, Pastor Chhawna. Lehsela Aizawl South. Pu Editor Chibai le Social media pakhata mi pakhat thuziak chhiar ka ngaihthlakah chuan kan rama rel a lo luh avanga tourist kan nei tam tak deuh deuh avanga kan tualzal nuna fimkhur tura Mizote zirna thu tha ve tak nia lang tha ka tih hauh si lo kha an rawn ti chhuak tlat mai a. Chu thuziakah chuan kan hnam tualzal nuna kan lo neih he khawlai leh dawr vela mipa leh hmeichhia kan inkuah thuak thuak, kan inpawm nawk nawk, kan inbeng thawr thawr leh kan indek fiam zawk zawk te hi hnam dang hmuh a tih loh an duh thu leh chumi chu kan hmeichhia te zahawmna ti bawrh bang tur ang dawn dawn a thuziak ka lo ngaithla a, a ziak tha ti viau tu te pawh an awm nual tih pawh comment atangin a hriat theih mai a, a vei awm em a ka hriat avangin a kal zawngin thu ka han ziak ve leh teh ang. Kan hnamzia, kan tualzal nun, kan thil ei, kan incheina leh kan engkim mai hi hnam dang lakah kan hmusit tur a ni lova, entawn tur khawpa keini aia an tualzal nun phung a ropuina bik em em pawh ka hre hek lo. An taima, an rinawm, midangte nuna an inrawlh lutuk lo leh dan an ngaih pawimawhna lam chu thuhranah dah ila, kan zi ang ang khan mawi takin kan lo nung ve miah miah zawk ang chu mawle. Hetianga kan nula leh tlangval te an han inkuah thuak thuak mai te hi Muslim ho te phei hi chuan han hmu se vanram emaw an tih nghal loh. Thailand, Paris leh Filipino ho te chuan zana nawhchi zawrhna hmun an nei a, chulai mualah chuan kawng dungah nawhchi zuar an tei mur mur a, hnam dang lakah pawh an lo infen chhin siak sup sup hi a ni ringawt a, chutiang a nih vang chuan hmun dangah an nula te an zam loh phah chuang em? Hnam dangin an zuam phah em? Nawhchi zawrhna hmun turu tak an neih avangin an ram an hnam kha kan hmuhsit phah em? Teuh lo mai. A nih leh chuti an nih lai chuan an social media velah foreigner an lo kal a, nawhchi zuar te kha lo inthup deuh ru tiin ral khel thu a naupui angem le? Ka ring lem lo. Nawhchi zawrh ka sawi mawina ni lovin Hei hi an hnam nunphung pawh a ni lova, eizawnna tawp takah kan ngai zawk e. Chu pawh foreigner lakah an zahpui lo chuan engvangin nge keini hian kan tualzal nun mawi, kan pi leh pu te atanga kan chhawm nun nuam, mipa leh hmeichhia te intluk tlanna leh inpawh taka kan khawsak phung mawi tak hi kan lo inzahpui tehlul ang a, kan lo inthup ṭit ṭet tehlul ang le? Kan nula tlangval te a hnan inpawm inkuah nawk nawk thin te hi hnam dang laka kan danglamna, uniqueness, chhuanawm tak a ni zawk. Heng te hi hnam dang te kan hip luh theihna tur foreigner attraction pawimawh takah kan chantir tur a ni dawn lawm ni? Mawi takin i uar sauh sauh ang u tia inzirtir hial tlak a ni zawk lawm ni? Anni ram dang mite avanga kan lo inthawp a, kan lo inup beh kher hi a tulna ka hre lo. Hnam mawl hmeichhia ten an hnute an zahpui lo va, an mipa ten an mawng tam an zahpui loh lai hian keinin kan hnam tualzal nun nuam leh mawi tak hi engaiah nge kan lo thup teh lul ang? Kei chuan ka chhuang hle zawk a ni. A nih leh sap nula hovin beach velah kekawrte mawng zep nen chauh an mut kak huang huang avang khan tuin nge a pawnga taka sap nula te lo zuk zuam phah ngawt le? Tuman an zuam phah ngawt lo a nia. Engati nge maw keini ho hi kan lo inkhalh chiah vak vak bik thin mai le? Hnam dang hmua thil ropui mak ti a, ha hi pa an sawi tur a ni asin. Muslim ho te phei chuan vanram emaw an tih nghal loh. Sap hovin inchibai nana an hman biang leh biang insik te leh inkuah te pawh khu han entawn thei ila tha ka tih tehlul nen kan la ti hlei thei lo a nih zawk hi mawle. Tichuan heng kan tualzal nun avang hian hnam dangin a eng emaw zawng takin min lo zuam phah ve ngawt a nih chuan kan dan ding lai hnuaiah tifuh lo fe fe an awm ve mai tur lah ni. A mawi lo leh ngeiawm chinah chuan keini Mizo mipa te pawh fimkhur hle tur tih hi chu kan ram danin a keng kawh reng a, kan hre vek. Chumi piah lam chu Mizo an ni emaw, hnam dang an ni emaw, kan hmeichhia ten lo haw tek mai sia tawk em em a ni. Ka han sawi belh hlek teh ang. Chinese leh Korean ho pawh lo kal se, kan kut ngeiin chaw lo bar pui ngam ila, an kut ngei a bar tir ve tur tihna ni lovin, sap ho pawh ni se, bekang leh zawng tah lo hmeh pui ngam ila, kan Mizo chawhmeh chauh lo chhawp sak tur tihna ni lovin, vai ho pawh lo kal se, no tih pahin lu lo thin khum ngam ila, vai ho hian yes tih nan an lu an thing tlat nia. A thu hrimin hnam dangte lakah hian kan nunphung hi zahpui a ngai hran pah lo. A tha lo chin leh mawi lo chin chu keimahnin kan hre sa vek a, chu chu a tawk viau a ni. Mizote zingah pawh inkuah nawk nawk, inben thawr thawr ang chi te hi chu innel sa te lo chuan kan tih ngai loh hi. Hlauhngah zirtirna method, mahni leh mahni intichep zawng hian thil thlir thui lutuk bik lem lo te hian zirtirna hi kan inpe zung zung mai thin a, hei hi kan sim chho zel a tul hlein a lang. Zirtirna lam hi chu kan mithiamte leh sorkar kutah hian dah phawt ngam thin ila. An thu te ngaichang mai thei thin bawk ila chuan tunai hi chuan kan ramah hian ngaihdan, ideology leh kan theology incycle nawk nawk lutuk te pawh hi a zia deuh ang mawle. Thingtlang pa neutral side nei ngaihnawm miah miah thin hle mai. Aw le khatih zawng kha zanin tlai tana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thahnem ngai taka thu rawn thawh tu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi leh a, thu rawn thuar sauh sauh zel turin thlirtu leh ngaithlatute kan insawm thar leh bawk a ni e. Hun hman nuam leh vek u le.